chibai vek ule voin hi jun ni thum sang ni le som ni panga ani e tun tuma chuan kar ma sa kariek pang balkon khuwa thil thleng 7 day Kohhran evangelist zote na hriat tirna lekha adon viral tawak nena in kung kaina nei ni nge lang 7 day Kohhran thuchhuak an thu le la te tun tuma hian kan ri khau do na ni he thili pdf in kan thian ten min ron thona react tura request na a oma wangin ani pakhatanga kan ri khau do na ni kan siranga soizui ngai te omni jen kan soizui venga a om lem lo ni le kan sir lem pot mai thei ni eng po ni se athu pui kan sirenga pang balkon khuwa thuchhuak evangelism rong bol lan tlang pui 7 day advantage Kohhran mi pui ta hriat tirna ti nia hey apol angte thu kan chuwa thin a press release zoram mi pui hriat tura ka thu chuwa kan ti ten chon adang lam de umei thei chan chu Kohhran mi pui ta hriat tirna ringot khania a thili nang renga lom kan ti ni pon kan hil chung lave thuma pang balkon thuchhuak evangelism rong bol na thuleng wak sang a oma wang in thudik tok lo social media lama a viral la Kohhran mi puiten thudik jok kan lo hriat theinan heti eng hian thuchhuak kan ron siam ani ti a thudik tok lo social media lama viral ti ka sami lo ke chuan zote na hriat tirna lekha adon viral ta kha ka hmuh kha ni mai aba ka sami lo eng thil nge lo viral ti kan sa social tura nga yang rong bol na project ming hi thuchhuak evangelism ti nia rong bol na tum chu Isu Krista rong bol na anga miharsa mei thaile pachhe te ne na ti sa le tharau lama dam na thlen ti nia kan chiarange he rong bol na hi thuchhuak evangelism ti nia khovel pum huap advantage laymen te rong bol na anin man theina tura ta na ruwa man ani hemi project a hian Mizo Conference of SDA Executive Committee chuan scholarship biela hian mun khopali aron thlanga chungte chu pang balkon meidum beirabi le reng te kon khuate anni ti chuan pang balkon khuwa rong bolna ti tur hian layman atangin convener mi pathum ruat anni heng mi te hi det niriat thali sang ni le somni panga khan pang balkon VCP rem ti nein rong bol turin anlu ma hian VCP hi phone call manga hril masak ania an khuwa an wathlen lim hian an VCP hena hian anin report thlap bok ani Kohhran thu chu ania kan ring hlel lam ni lovin thudik vek ani tora ke chen ka ngai ani he pang balkon khuwa hian mel thriat sa nei ani lova chuwang chon high school teacher hi thlen in atan an vadil ta ani media trend khata zirtir tu in an Kohhran rong bol tu te acha thla ti phei chu thudik lo ani ti kanin hriat ti re ti a heng helai hi ani mai thei thudik to lo viral an ti kha media trend khata zirtir tu in an Kohhran rong bol tu te acha thla ti hi alo viral ni om takani hei hi Kohhran thu chuwa alan dan chuan thudik lo ni in tar lang ani rong bol tu ten rong bol na nei chung hian kho chung hroi tu te lama tangin rong bol tu te hne na official taka khapna le rem ti lo na ziakin hriat tirna andong lem lo nin kan hria he rong bol na awanga baptist machang an lo oma Kohhran alo din ta ka chuan enkol tu tur voluntary worker pani bel hroi tu ten anda ta hiala ti chuan thil akal tlong view emo kan ti la in det ni somni pare thlanga sangni le somni panga hian Kohhran din phalo na lekha VC le all NGO lama tangin don ani ta min thong hle nge ani hei kan soizui lo kanga Facebook a big takin post CM2 engoma za tan oma ta chan comment a ngai da nei nang lo ni ka soyang khanin site A le B kan thlir chon adik theina lai om ve ve a an lam tangin thil ka soi the ve ve nga kan ti ani a chan chu ring lo mi te po ni lo ring tu te vek Christian vek om to na Kohhran tharwadin bel le hi atul na om lo in lungrual lo na te in pum khat lo na a thlen mai ti a comment te pon oma adik che ka ti kha ani ya entirnan ring lo mi te om ei chanchin thapuang dar tur hril tura kona dong hriat tir Isua hriat tir te kan nia Kohhran ho te hi chuwang chuan chanchin thapuan dar te chu ni kan ti tur ani reng maya chuta chuanin mitam takin an soi chu chanchin tha la thami lo te hne na chanchin tha hril tur kan ni thu khan ron soina sa chu po chu thil dik tak nin ka hria ani amaro chu Kohhran kan ti denomination zongjong hian kan zom lo ani entinan baptistin Kohhran azudina khoi aimo presbyterian mo salvation mo kan lut vele tho ti chuan chu tiang vek chuan kan kaling ka hria entinan chimlama baptist phun ani masa
chan anua presbyterian te salvation te khan UPC te pawning kan lut vele thunga kanin khap ton chong lo chu wang chuan heng thil hi thil thalo tak nin ka hre ka ti kha ka soi to nge a NGO le VC te na Kohhran din phal lo na le kha anan pe mi kha chu su le tur khanin mi tam tak panan duan soi tareng kha ani kan share zelang tumlok wangreng ni lova social media lo viral ta kha chuan kil tina tanga dem na lo chuak ta a poi kan ti hle ani chu mai ba ka high school zirtir tu mi khwal te lo thleng tu berin bei atok ta chiam mai po hi apoi kan ti tak z bok ani herong bol na chim ve turin mi som thin ani a adu an kala adu lo chu an lo kal lo maya tuma ti luina om lo ani adik che hi chu political party te ang hian ka te khin dewa political party te po hian public meeting an hoi hota thun ron soya an manifesto in thandona mo manifesto ten ron soya a tha kha mi puin hei chu zui chi ni hi hei chu thil tu ma tha mai hei chu thil tu ma thalo sem ringo ten ron tuipui kan tia sem ringo ron tuipui ni lo ram siam that du tak tak nia kan hret te kha chu a thalom kan ni kan lo a me na kan lo zui mai a then chu an pola te kan lo in pe a khating che kan pathian tu po hi ni pathian tu hril tu te zirtir na ai nang lo an ron shrila bible kan lo enanga adik jok bible ne na in rem jok an thu soi te kan luk takin chik takin beroya khuami te khan fakom kha te kan soithleng del kan soithleng lok te ang thu soi an ngai thlan lo zom ngal lo an hoa pathian le kha thu an chiara an thu ngai thlak le pathian le kha thu chia an thu chiar kha ain mil chon an zom chau thin hetiang hian ti vela kan christian nun te hi athiang hlim vok vok in karing pathian thu ril tu ten pathian thun ron silang bible nen kan lo en milanga ain milani chuan hei jok khile kan lo ti mayang chu mi mal zalen na kan ding na chan vo ani chu wang chuan he an thu chua po hian in ti luin a mi lewin a som te chu a rong bol na chim tur chuan in mi jong jong kan so mi ti te chu rong bol na to phota te chuan in an thu le hlani fo thina an som ve tur lom adu chun kalanga du lo an kal lo nga in ti luna engma om lo an ti ki til dik tak ni in karing ani tin zirtir tu indo hi quarter sani a mi khwal ten pathian thu an soi ani berin a phal chuan a poina em aumin kan hrelowa mizo khodanga po skula hian sa khona lamthil camping khom pui roi the ria khom crusade etc man ani fo thina man phalna hi MSU VC OMA MUP MHEP te hena kan dil kan hrangai lem lo school staff te phalna kan hmuh chuan kan hmang mai zel thin kan cher chun zom zelange tin classroom le atwal zol lam po man ani lo boka ti sual kan nein kan in hrelo ani zirtir tu ina kan in khom thin po official po ni lo tlangkam atanga soisel na kan hreta wangin a quarters lo tu in phalviu ma se in dang in khom na tur lo ho ani ta zoka chuta chuan kan in khom ta zok ani he kanin luwa thara hian zanlam in khom phei chu kan kalpui to lo hrim ani kan ni ser sabat ni hi chu min hriat thiam tho kan rin awang le kan be se awangin in khom na ero kan kalpui chun zom zel chau zok ani atia hei kati mai maya kathiang zaw lutuk nge tuna hian kan kom chaka emo kan veng hola emo kan veng school middle school primary school emo Fedrica Moran kalsa ani chu presbyterian ani pathian thu aron soya bu seng khom aron tumani chuan ring tu gania ka amen nge don ai khom te po ka in khom hialin karing presbyterian ne rian love ka boilo pathian thun ron soi phot chuan chu wang 7 day ho po hian buddha zirtir na te ron kalpui lova hanuman an saidon lova Mohammed chanchin an saidon lova Isor Krista chanchin tho kan ron saidona chu wang chan a chu te waka ring tu pui tena pathian thuron sei tur lo do dal chi ma hi thil thaber ni in kai ka hretlat lo ani kan sir zelang tin he rong bolna a hian isuat ti thin dan angin mi har sa jok tele chan pui ngai te kan thayang tokin kan chan pui ve thina anar sana sang te sutkian sak ve tumin kan be thin ti hi kan phalova anar san le an mamo tak kan phuruk sak po hi chanchin thanen ain rem jok in kan hria he pang balkon khuwa po hian mi te kan chan pui ve a kan thayang tokin kan Kohhran
ron lut te po kan tran pui thin ron lut mi lo te po tran pui nga ya kan hriat chu kan tran pui thin bok social work hi Salvation Army hian soyang khan social work te kan kalpui na sa a chawang jang ka hriat thiam pui kan Kohhran mi ani mo ni lo mo isu zirtir nen mo ring tunun nen thil in mil tak ani awangin hengte chu atu te pon advantage Kohhran chaw lo po hianin kan ti tur a ka ngai ani keini lam thirna atang chuan Christian om to na po ni se tia hela hi nichena ka soi thuak kha ania Facebook lama ring tu te Christian te an om to a Christian le ring tu te om to na valu le angai to lo ti soi tam em wang khana ni kari ngai a chana te poni mai the kan chiarange keini lam thirna atang chuan Christian om to na po ni se kan inzir tirna te hi thudik tlon tling zo ka kan pom awang in chu thudik tlon tling zok chu ala shevelo te hena puan chua hi kan gol ani ve tlat awangin kan thei top in kan puang ve mai ni atia andem om katilo achan chu Kohhran zongjong hian pol zongjong hian denomination zongjong hian I a member te po kan ni karinga za som ko pakwa chuan kan ti dan kan kal dan kan thurin kan rin dan dikbera kan ngai vek atu te po hian chu wangson kan ti dan hi adik jok mole lo lut ve ro ti ril ru hi kan pu vek lo ni pon a tam jok ke po ka ti ngam hi ren kan pu tho tho chu wangson mani rin dan mani kal dan dikber anga zungai na hi atu te ma kan te mom lo hi chu kan ni phung ni mai in ke chon ka ngai ni tin he rong bolna atanga ron lut te reng reng hi advantage zitina thatia lo lut ania social media viral trend khatin asoi angin pathian thu awang ni lem lova sum tok tar awanga thlem lu hi an om kan selawa chutiang nei thei tur ber chu Kohhran alodin ta ka chuan mun sang atangin Kohhran ding thar te mo tur khuang thuthleng do kan sanapui etc le donation mi sang nen atangin don ania chung sum le pai te chu Kohhran chung rong bol na peng sang ale Kohhran ten atul an ti anga man chuale pek thin ani he kan rong bol na hian kan hriat ang hian dona anas a kan tong kam le thil ti tam tak thudik shula kailek tam tak aum ve ni in kan ria apoi kan ti le bok ani atia he ta tira kan soeng khan thudik tok lo viral lati kha sum tok tara suma in thlem lu ti ta chu 7 day chaw lo po hi entian UPC te po ni se ka oi chong lawang hey UPC a chuanin abik takin Mizoram a puthang lian sang ati mai la mo tu sil tu kha atu soi hi ngai nom ga ti ya troll te po troll lo view thina Facebook a hian ani tu soi po hi ka ngai thla fawa ma se sum mangin mi a thlem lut an Kohhran ati se ka oi lawang tu te pon hei joran soi se en Kohhran poron pu se kan oi tur ni lawang ka ti ani he tianga lo soi hian lo om te re nge ni aran soi chota ka chuan thil oi om lo taka ni in ka ngai ke po rong bol tu te ji ngami po ni lo zirtir tu pakhatin heti taka demna atok hi poi kan tia a sarkar na tho in koi truna dan le dun abo chet wang po ni lawa a Kohhran pui a rong bol tu te aina alo don san awang le ama sa khona kalpui awanga dem a hlo hi kan tor pui tak setani chuti rol chon kan le khadon kan bei seilo anga alo viral tawak ero poi kan ti in pang balkon khotlang laga po ngai dam kan dil nga le a to bera chuan mani du zong le pom zong sa kho le rin dan hi zalen le thlamwang takin he pang balkon khuwa po hian kan nei thei kanin be sei tata khotlang shroi tu te thin lung po pathianin atinem ve nge yang ti kan ringa Kohhran mi pui te po min lo tong trai pui turin kan nge na cheu in rong bol pui side walk evangelism team 7 day adventist scholarship BLT ni a an thu chua chher nuam ka ti a han chher shom le han mu shom pakhat ma omin ka shelowa tin pang balkon khotlang shroi tu te po hi ka video pakhat apon ka soi to a an sual sim awang hetianga Kohhran din phallo na lekha lo penin ke ka ngai lawa ka soyang khan rin dan sanga tamlu tuk chuan khotlanga inlung rol na te thoho na tha te borok tha te hi enge mo chena ati boy ve theini chu kan hmuh thiam pui te po aturing ka ria chu nga wang ero chuan an ti thai kan ti tur ni lo ka ti kha po ni sela heta achung lama kan hmuh kan share to ang khan he pang balkon khuwa hian baptisma chantir te po an lo nei to anin langa chungte chuanin Kohhran an dina
ta chuan sabat kan ti cholni te pon lo ser to ni chu wang chuan an ngai dan thlak sak hi thila har la tuk tur ania no pang te po an du to du lo ti remo an du lo du tir le hi thil thei lo tluk ani ngai dan thlak sak an har em ani no pang te po chu wang chuan puitling jok te pe chu pathian thuwa Kohhran thuwa sa khuana pe chuan kan rin dan kan hmuh dan kan kal dan kan ti dan dik ne kan hriat to in thlak sak le hi thil thei lo tluk ani chu wang chuan he khua 7 day adventist baptisma lo chang to te po hian engti kong main an ngai dan thlak to ka ring lowa chu wang chuan an ngai dan thlak le a chuan mar tar po an ngam ka ring chu tiang vel chu ka hmuh dan eng po ni se ke chuan ka du ber chu tuna Kohhran thuchhuak ang khian mo an be seina ang khian khotlang hroi tu te thin lung po atinem ve nge in kan ring an ti kha an be seina ka ke pon ka trom puya he khua hin rem na lo thleng sela ti hi ke po kam du dan le ka hmuh dan te ka be seina te ani ye ngai dan lo se ve to comment section a du tok patang o